Helai classic sen he backlight tam chap dona backlight thui hi engai nom to lo ni a korong to he suan he backlight ti pan hiom chi nia heta hianin stop light to ma backlight pa yom boka indicator om tel ngal boka ni chuan he lama hian ai wedding hi kala vo che lo wela tang wedding a hian backlight tang hian pan ni alo chhuak boka chuan backlight wedding hi a hlui hi ama tai purana to pa chu wang chuan a thar thak sak boka ni thadon ro khop ma he tian pahnia hian sei tong khan indicator backlight pa ngai and stop light intel boka ni chuan he handlebar ne na puang handlebar ang chi ka hallelujah phei hal char char dong ni sang dau chi kha vo dom boka mai ro chop te bu hian in alo tin chi alowa ama stop cable hian in a brake hose pipe chu dang sei chi ngai tho me ka chon tas cable tivel te po hi tas cable cho ya photok tok ka apa ngai hi amai ro chu hian di ro ka amar don dukan ka koi ve din chu wang so ni thunderbird kan man sak don ni cable ai chuanin handling tun ro mo tang khal ve la chu amai ro chu sang thadau ron ni hai kong koi ve la kia koi ve la hena boi thak lo tu ra ngai ang poni se backlight hi wo dong photang a current line chu ka pe zau to a backlight lampang chu ki tun off na chuan ong da chu tian apa ngai backlight hey backlight pa ngai eng khan ta ni chuan stop light ng sinang ai yana lagem kha hey stop light an ta ni chuan de thailo pon thei ta kha khan stop light an ya chuan indicator test liang tai no ta le man to ni indicator hi vei lampang piang vei lampang kan te a chuan en dan hi ai tian indicator vei lampang kha eng le che ni chuan indicator ding lampang kan te ve lenga chi a ding lampang hian ading lampang eng ve le che ni a tharo khop mai ka khania an tho dan do chu tuna backlight kan voi hey backlight chu ni sang na to ki auma a chen chu pakhat cha om chiang te khate te khom bok ta kha chu a backlight ina a light ta lo chum te lang khan mai ta chuan a wedding sei dong khanin he pani ni bang hianin heta pania lo chuak kop ta chuan hetai socket han ti sakan tuma mai ro chu helampang socket lampang hi boi thak lu ka pania lo chu to wa hian level faida ngan to mai tu rangai tai la chuan outline a hi nekina kala huwa ve du takin ke manin atuma hi ni ta ni he outline hi chu a backlight wearing hemi wearing atang lo chuak outline pakhat le helai backlight atanga lo chuak outline pahni hi ground hi tian hun khata kal tel vekta ti chuanin indicator bi ka hi he a hrui sen hi heta tanga lo chuak backlight atanga lo chuak a hrui sen hi indicator la en ta ni dinglam le veilam pangkhan ta chuan a backlight atanga lo chuak backlight wearing atanga lo chuak indicator pahni a khanin sui pani lo chuak ta adum lang le hei tian adum le var le adum le hring lo chuak ta adum lang kha outline an ta chu heta body ground compact na outline compact khom na khan kan pele me a pahni khan kal khop ta amai ro chu indicator wearing ve thung kha ading lampang le ve lampang kha asan ve ve na sena hian asen pakhathi ding lampang ania asen pakhathi ve lampang ani ve le thung ani chuan a hrui pahnih kha la chawng ta heta tang lo chuak khat chu stop light le
i backlight pang ai eng top khani ta chu chu hei kan som le ta ni ta hian a brown na zo khi helai brown na hi a backlight pang ai an ta suan a brown na lo hei mi rong hi i stop light a brake kan ral lo eng zol da wang kha kha ani vele thung ta ni chu chun a wearing kal tir dan ani tiang fel faida ngon to manga he ta kan tip lut chho ve ka nga backlight vo sum sum chu kan zo tun do mai amai ro chei malam pang hi vo tul la tam do le ka kan zo ve khuna klo tilang le don ne video ting nge a look som dan vel te ting vel te kan en du takin okay kan zo to suan hay looks kal don khop mai hay ti ke do ko al pa ba to ni ading le ve te suan handlebar sam si abo ka ne na pom char mai do ni atlang na vela suan exhaust kan thal bo kai ari na lo ko mai silencer hete handlebar sang bo don he nei ke bul ve di I thang ko zela aya chu chu kan tam pek ko chuan I aware vela kana thin to lo wa chu chu aware vela ka kan som sang ko bani ta sik look pa mai kha ne ya ta modify custom sum sem tam em lo wa chuan alang na ro ko mai I chuan ni tar mi dum le dar sa ka chiam mo to ding ani pai a backlight ko so ai pero ko mai a nok nei nuai lo wa ya test drive kan nei ga chuan kan deliver don ni sorry test drive don back